Le hei One Vision te thahnem ngaihna bawkin Pathian thuruk puang turin kan inbuatsaih thei leh a, lawmawm hle a ni. Ih hei mi chak lo bawrhsawmna nasa takin a tlak buak avanga che hlei thei tawh loi lova kha an nin rawngbawlna tur hmun te min buatsaih sakin Tihian hun duhawm tak min pe a, an chungah leh Pathian chungah ka lawm em em a ni tih kan sawi hmasa duh a ni e. Tichuan tunah hian hei leilung pian tirata thil inthup chu ka puang chhuak ang tia Mathai bung 13 chang 35 a Lal Isua sawi kha. Thupuia neih ka tum a. He thu hi thla hmasa ta tawh kha ti hian thun leh puan chhuah tumin kan bei tawh a, vawi hnih kan bei tawh a mahse Thuruk inthup puan chhuah tur a nia, Setana hian a phal lo vanga dang nge mawni ka tia, a kan thulh zel mai a, tun tum erawh chu hei tluang turah kan inngai a, he thuruk inthup hi a mak khawp a, Lal Isua khan puanin awm tawh mah sela, Mihringte thinlungah hian a inthup tlat. He thil inthup tlat mai hi kan kohhran ho leh kan sakhua hrim hrim tan a pawi lutuk hian ka hria a. Hun emaw chen atang khan ka vei a. Enge ni kan sakhua Kristianna reng reng hian Hriat hmaih eng emaw nei a nei aniang. Heti em em a Kristian te kan nih tur ang kan nih theih loh, kan chan tur ang kan chan theih loh, kan tih tur ang kan tih theih loh chhan hi chhan a awm aniang. Tuna kan tih tawh dana hi ka va dem tihna ni miah lo. Hriat loh eng emaw hriat hmaih kan nei ni phawt mai tih hi ka ngaihtuahna a awm a. Pathian ka rawn char char a, Pathianin ka rilru a, he thuruk inthup a mi thianghlimte hnena a puan chhuah tawh hi min hriat chhuah tir a. Tichuan tunah hian he thuruk inthup hi kan puang dawn a ni. Tehkhin thuin ka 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 ang anga leilung pian tir ata thil inthup te chu ka puang chhuak ang, Lal Isua'n a ti a. A puang chhuak ngei mai, a nunin a takin a che chhuak tih chu kan hria. Amaherawh chu kha leilung pian tir ata thil inthup kha Kristian te zingah pawh intitiang, Kohhran ho zingah pawh, thlarau chang tawh ho zingah pawh thupin a la awm tho tho. Chu mi avang chuan chan tur kan chang thei lo, nih tur kan ni thei lo, tih tur kan ti thei lo ni tlangpui hian ka hria a. Chuvangin Ruinia chu thu chu Kan han ngaihtuah dawn a ni a, a Bible thu kha Mathai bung 13 chang 35 kha chu chhiar tawh lo mai ila kha kan sawi zawng bak kha a awm chuang lo va. Kolosa bung khat chang 26 atang hian kan chhiar lawk ang e, ka chhiar thei ang emaw ka mit te hi a chhe khawp mai a. Chu Pathian thu chu kumkhua leh chhuan awm chhung chhuan zawng zawng laka thuruk inthup kha. a ni a, tunah erawh chuan a mi thianghlimte hnenah lantirin a awm ta, a ti a. Kha te kha i chhiar i duh tawk mai ang. A Bible chhiar lam hi ka harsat tlat a. In mi hriatthiam pawh kan dil nghal a ni. Hei hun hi a tam lo va, kan sawi zung zung ang a, enge ni thuruk inthup chi hnih chu ni ang tih kha i kan sawi tur ni se la. Thuruk inthup pakhat a hmasa zawk ti la niang chu a pian danah pawh Mihring hmasa sualna sual anga lang tak tak thei lo inthup ta tlat kha. Mihring hmasa ber Adama nun, a hring nun, a lei hring nun, a tisa nun, a thisen nung nun, a mihring pangngai lei vaivute siam zia a mihrinna. Chu a mihrinna nun chuan a hnara paina a thawk khum pa nun rin kha A tei thei ta lo va, inti mai teng. Pa nun nena inṭawm a, pa nena inhre tlang vek a, pa nun ringa ropui taka chawimawia awm kha tha hle mah sela, pa nena engkim inhre tlang fai vek, hranna awm hauh lo nun pakhat inṭawm a, Awm kha mihring ngaihtuahna in a ti hlei thei lo va niang. Pawla tawngkam hawh ta ila sual a lo harh a, kei chu ka thi ta a, a ti ang chiah khan. Adama nunah chuan mahnia awm hran duhna a lo piang ta a, Adama lei hring nunah chuan A thatna te, a hriatna te, a finna te, a thiamna te a ropui ve si a. Pathianin leilung luah zawng zawng chunga a thil siam awp khawp awp tur khawpa tha a a siam kha nia, a tha ve reng a ni. Tichuan chu mi chuan kha thatna khan, a mihring thatna khan a mahni nun heta Pathianin a min siam sak a, thisen nung nun nei a min siam a, kan thisen nungin hriatna a nei a, tichuan thiamna a nei a, Finna a nei a, felna a neih hi ama nun atana a siam ni mahsela rintham a ni ve hrim hrim mai a. Khawnge, keima hring nun hi ka nunah ka ring tawng a, pa nun tlawm a, pa nun rin kha ropui viau mahsela, Kha kha chu pa chhungkua kan awm chuan nih tur chu a ni. Mahse kha lam kha i a tha berin ka hre lo. Keini hi lei vaivut atanga siam mai mihring mai kan ni a. Tichuan min siam chhan chu khawvela thil siam zawng zawng, khawmuala bawk vak a kal zawng zawng leh a chunglam arsi thleng khian a ni lo leh tuifinriat a sangha zawng zawng leh nungcha zawng zawng te nen chung zawng zawng chunga thu nei tura a siam. A mi siam hmangah pawh kan tlin ve hrim hrim. Kan mihring finna hian a daih ve reng reng. Khawnge, kan mihring finna hi kan ring zawk tawh ang e. Pa nun kha chu ka nunah ka ring tawh lo vang a, keima nunin kan nung tawh ang e, tiin a hring nunah khan a awm ta a, a hring nun ring khan a nung ta a. Ka sawi fu em aw ka hre lo. Ka sawi ngai loh thil ania ka thiam lo riau va. Mahse in lo ngaihdawn thiam ka ring e. Ngaithlatute in ah bik lo. Ngaihtuahna fim tak nen in lo ngaihthlak ka ring a. Chu mihring chuan a mihring mihrin zia, a hriatna, a thiamna, A finna famkim, a felna chi hrang hrang nen Pathianina a siamtuina a siam dan ang taka leilung awp khawp leh enkawl thei khawp tura a siam mihring kha ka ni ve a, chuvangin keimah ka inrin hi a sual lo ve. Sual niin ka hre lo. Keimah hi kan inring anga, keimah nun hi kan chawk chhuak tak tak ang e, ka thlarau che khawp pawh hian ka sawl nunna nena ka chet ngat chuan ropui tak ka ni tho tho dawn. Khawnge ka mihring mihrin zia hi kan ring anga, amah chuan rinna ka nghat anga, Ka rilru zawng zawng, ka thlarau zawng zawng, ka chakna zawng zawnga ka bei a, ka soul, nunna thlarau, tho khawpa ka chet phawt chuan a ropui dawn emai. Mahnia nun hrang neiin min lo siam hrim hrim bawk a, keimah nun hrang ka neih hi kan ring ve tawh teh ang tiin Pa a ta kha, pa nun a ta kha a inla hrang ta a. Chu chu Pathian chuan sual a lo ti em em thung a ni. Mihring lam kha chuan sual kan ti lo reng reng. Pathian lam khian sual a in a ti em em mai a, enga tinge sual a tih tih chuan Pa nun a ṭawm chuan Pa ropuina in ropui takin a nung ang a, vana vantirhkohte nen lam khian an chungah ro a rel dawn. Pa ropuina, pa thuneihna, pa rilru, pa nun kha hman dawn avangin a ropui dawn em em khawp a. Chutiang tura Pathianina a duan chu nia leilung chu sawi loh. Vanah pawh khian ro kan la rel dawn. Chutianga rorel tura vana pawh rorel tlak tura Pathianin a siam, ama duh ang taka a siam chu a ni. Mahse mihringin kha pa rorel kha a kalsan ta. Tha ti hle mah se, amah lei hring nun a nun ve a, lei nung awp tura a siam chhan ti hlawhtling tura in in dan kan tiam nge in lak hran mai kha a duh te zawk a. Chuvang chuan Adama a pa nun chu pain a laksak ta a. Adama a pa nun a thlawk luh kha a laksak ta a. Adama sualna kha chu a thihpui sual, pa nun a rin lohna sual kha ni. Pa nun ring lo, mahni nun inring kha kha a sualna, a original sin dik tak a ni. Kan ngaihtuah thiam ang em aw? Pa nun rin aia ama hring nun a ring ta zawk a, ama hring nuna a awm ta kha a sual hmasa ber, sual bul ber a ni. Kan hrethiam ang chu maw? Chu a original sin chu mahni nun ring, mahni hriat ring, mahni thiam ring, mahni fel ring, mahni nihna ring kha Adama nun a ni ta. Chu nun chu kan sawi thu lawk anga tawi deuhin chu nun chu Adaman. Pa nun a nei tawh loh hnua a lei hring nun a nia. Chu chu a thlah te zawng zawngah hian kha kha a thlah tel zel. Mahni nun ring nun kha, mahni hriat ring nun, mahni thiam ring nun, mahni fin ring nun, mahni tih theih ring nun kha, kha kha A thlah zawng zawng hian kan nei vek. Nausen pawh a lo pian atanga a chhawm chhuah kha a seilen dan anga zir zelin kha kha lo thang lian mai kha nun kha. Chu chu kan sual chhawm chu a ni. Tun thleng hian chu chu kan nihna a ni a, mihringin thiam a zir a, A thiam a, a hria a, a hriatna chuan finna a pe a, tichuan ama fin chu rin tham tham a lo ni a. Tunah pawh hian kan mihring lehkha thiam kan tih chin mahni intodelh chu sawi loh, midangte tan pawha sawi tur nei, zirtir tur nei, mi fel tak tak, mi thiam tak tak kan ngah mai. Chung ho chuan anmahni fin kha an nunah an rin a ni. A langsar lai kan sawi ang e. Anmahni hriatna, anmahni thiam, anmahni fin kha an nuna an rin a ni. Kristian zingah chuan chutianga khawvel bawlhhlawh kai lova insiam a, mahni fin ringa, mahni thiam ringa, mahni hriat ring chin kha chuan kha kha pa lawm zawng tak niin an hria a. Vanram kai hian tum ngawih ngawih inrinhlelhna pakhat mah an nei lo. Chutianga anmahni nun an rin avang chuan Kohhranin thlarau lam nun an bei a, Camping campaign an tih pawhin chutianga mi thiam leh mi hria mahni fin rin tham tham nei ho chu luan tum ve ngai lo. Ka sual ve hleinem an ti. Ni e, dik alawm. Mihringin sual kan ti lo. Kha nun tha kha Adama nun a ni tlat. Adama tluk hmun kan than lenpui a, kan pianpui a, kan than lenpui a. Chu chu tun thleng pawha keimahni a sual inthup tlat chu a ni. Pathian lam khian kha ka sual a ti tlat. Ama nun ring lova a lei hring nun a ring kha a sual bulpui. In hrethiam ang chu maw? Pa nun ring tura a siam a ni. A lei hring nun a rin kha phal lovin a Bible tawngah chuan a chhia leh a chhia a tha hriatna thing hi chu a rah hi ei reng reng suh. I ei chuan i ei ni la la i ni thi ang tiin ziak a ni. A awmzia chu i finna, i thiamna, i hriatna ina a ken, i chhia leh tha hriatna kha i nunah ring suh aw. I nuna i rin vaih chuan i rin ni niin i thi ang, a ti a ni. A enge thi ang? Ama pa nun khan thuneihna a nei lovang, a thi mai ang. A thi mai chauh pawh ni lovin paina nun kha laksak daih dawn. Min an sawi pawh ka hre ngai lo, kei pawn ka sawi ngai lo. He sual bul hi ril tak a ni, ril tak. Tha famkim tak finna khat mawina tinreng Pathian huan Edena cheng nun kha a tha nia. Tha famkim tak finna khat mawina tinrenga Pathian pawina thuam i tha famkim siam mai awm nia ta a tih ngat Ezekiel bung 28 a inziak kha. Chu lei hlim nun tha chu. Pa nun a rin tak loh avangin rin lohna thinlung sual, rin lohna thinlung sual a lo nei ta. Hebrai ziakin, Tu chhungah pawh rin lohna thinlung sual a lo awm hlauh dah ang e a ti ang khan rin lohna thinlung sual a lo nei ta. Paula'n sual a lo harh a kei chu ka thi ta tih hi Adama khan a ti dik thlap. Ama mihrinna kha sual lo kha Pa lakah Pathian remruat leh rorel leh thil siam dana lakah Pathian thil tih tawhah a hel a. Hel a tling a ni. Tichuan, pa hnen ata a inla hrang ta a, kha chiah kha sual bul. Tunah pawh hian kan ramah, kan kohhranah, kan sakhaw chhungah pawhin in en ila, Mithiam, mifel, mitha, mite pawh sawi ngai lo, mite thatna tur ngaihtuah, mihring hlimna leh felna leh thiamna leh hriatna inthuam, mahni hrin leh fel leh hriat ring kan tam lutuk. Chu chu Paula chuan tisa mi zia, tisa mi na, tisa mi nun a ti. Mahse kan hre thei miah lo. Tichuan kha sual hmasa ber kha khawiah nge inthup tih chuan tha ah hian a inthup. Rinlohna thinlung sual kha tha ah hian a inthup a, mihring nun tha ah hian kan hre thei reng reng lo. Thuthlung thar sawi kai zuk ang aw. Thuthlung thar ah chuan engtin nge tih Korinth thawnkhat bung khat kan en chuan Mi fingfinna chu ka ti boral ang a, remhre remhriatna chu ka paih thla ang. Ziak tharah chuan, Mi fingfinna chu ka ti boral ang a, mi thiam thiamna chu ka hnawl ang, tiin an ziak. Chu chu Pathian thil tum a nih chu. Mihring finna leh thiamna leh hriatna hi hnawl a tum tlat. A hnawl loh chuan enge pawi dawn? Pa nun a lut thei lo. Lali chuan Luka bunga khan enge sawi kha? Uain thar thun nan uain peng hlui chu thian fai ro a ti. Uain thunna bur hlui tin a ni chu. Uain thun nan savun ip an siam a, chu chu uain peng tiin Mizovin kan siam a, kan tawngin kan sawi a. Chu chu uain thar thun nan a hlui kha bun chhuah a thuah fai vek a ngai. Chutiang chuan uain thar thun nan uain peng hlui chu thian fai ro a ti Lali chuan. Enge ni? Chu ai hria deuh a sawihnah chuan tu pawh a nun humhim chuan a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan chuan a humhim ang. Kha kan lei hring nun kha kan inchan duh chuan, kan inchan phal chuan Pa nun a lo lut ang. Krista nun pek kan ni ang. Kan nun kha Kan humhim tlat chuan Pa nun, Krista nun, keimahnia a lut thei lovang tia Lal Isua sawina a ni, a tawngkam dik tak. Ka sawi sual lovang chu maw? Awle, khati zawng kha duh tawk rih phawt ila, pakhatah kan kai leh rih ang. Pakhat chu eng nge ni a thu ruk chu kan ti leng a, a thu ruk pakhat chu pa nun kha a ni. Adama'n a duh tak loh Pa nun, tun ang hunah chuan keini thuthlung thar fate chuan Krista nun kan ti. Krista nun chung lama mi khi Pa hnena awm khi. Chu Krista nun chu keimahnia thun duh mah sela, BC kum pumpui thuthlung hlui hun zawng zawngah khan tumah thawk khum tawh ngai lo. Pa nun chu thinlung ruakah lo chuan a thawk khum ngai lo. Lal Isuan zirtir 12 a nei a, a rawngbâwl chhung zawngin a hruai a hruai a, kum thum lai an inhruai a. An thinlung kha a thlak a thlak a, mahse thlak thleng theih loh a neih kha a thihna in a thlak ta a. An thinlung a ruak fai ta vek tia a thawh lehna hunah khan an hnenah va inlarin an chungah a thaw a, Thlarau Thianghlim nei rawh u. Thawhkhum nun hmasa ber a ni, thuthlung tharah chuan. Khuta Adama vawikhat a thawhkhumah khan pa nun a pe a, mahse a duh ta lo va, a la ta daih a, thawhkhum leh lo chuan a pe thei lo. Tichuan, Lal Isua Krista inlar khan inlarnaah mihring a ni tawh lo, Krista nunin a zirtirte a thawhkhum a, A Pathian Pathiannain Thlarau Thianghlim nei rawh u, a pe ta thlap. Pentecost nia thil tih theihna chakna a pe leh. Tichuan Krista nunin an nung ta a, Johanan chu thu chu rawn ziak a, Nunna thu a tir ata a awm kha, kan beng a kan hriat kha, kan mit a kan hmuh kha, kan enrin a kan kut a kan dap kha, chu mi nunna chu a lo lang a, kan lo dawng a. In hnenah kan hrilh ve cheu a nih hi. Keini min pawl theih nan, keini min pawlna chu Pa leh Fapa Isua Krista pawlna a ni tawh reng si, a ti. Zawhna lehkhathawn pakhatna lo chhiar mah ula dik thlap ang. Aw! Khaile, chu nun pahnih thuthlung hluia lo thuh ruk zar zar chu Kolosa bung khatah khan Paula'n a rawn ziak a. Mi zawng zawng lakah lo thup kumkhua thin kha Pathianin hun hnuhnungah a mi thianghlimte hnenah hriattir ta a tia kha a lo thup rei khawp mai. Pa nun pawh hi le engtin nge kan tiang sawi leh zung zung ang aw, hun kan ngah lo va nia. Tichuan enge ni awmzia? Engtin nge ni ta ang? Ni e, pa nunna kha a hlu. Tunah pawh hian thuthlung thar hunah hian Kohhrana mi tangkai leh mi thahnem ngai mi tha tak tak an tam mai, mahse Pa nun nei lo. Krista nun a nung chuang lo. Mihring thatna sakhaw rawngbâwl, sakhaw tuipui tak tak, theology an thleng a zir thei. A thuah chuan zir sang fu si, mahse nun nei si lo, a pawimawh ber. Krista nun a nung si lo. Isua a nihna pawh chhui chhuak chuang lo. Krista nun a nung lo, nun hi Krista tia sawi sawi iak iak ve si, nun Krista a nung chuang lo, kan tam lutuk. Sawisel a ni lo. Sakhaw rawngbâwl dan pangngaia rawngbâwl a, phûl phûl so ve a, tui ve a, phûr ve a, hlim ve em em. Mahse, Krista Isua a awm lo. Krista Isua nun tak pawh nun nei lo. Mihring hriatna leh thiamna leh finna ringa sakhaw rawngbâwl kan tam lutuk. Heng hi van kai turin kan ring a ni maithei. Paula nen nge sawi kha? Tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah lo vang. Tuna kan hriatna, kan finna, kan thiamna zawng zawng hi thisen hnathawh vek a nih hi. Thisen chuan na hre thei a, lungngai thei, thlaphang thei, rilṭam thei, tuihal thei a, bengin a hre thei a, mitin a hmu thei a, hnarin rim a hria a, kain tui leh tui lo a hria a, pangti thazam aṭangin hriatna a nei a, chak zawng leh chak lo zawng a nei a, duh zawng leh duh lo zawng a nei a. Chu chuan lehkha a zir thei a, theological sikul a kal thei a, lehkha thiam a ni thei a, a pass thei a. Mahse kha nun kha pa hnen thleng tur a ni lo. Mi finfinna ka ti boral ang a, mi thiamthiamna ka hnawl ang, remhre remhriatna ka paihthlang. Mihring thil tih reng reng ka Pathian mittlung zawng a awm tawh lo tih hi Bible-in a sawi dan a ni. Kan mihring thil tih reng reng Pathian mittlung zawng a awm lo. I thil tih reng reng, ka Pathian mittlung zo a awm lo te thu puanina a rawn ziak ang hlauh kha. Sakhua ngaihsakin theihtawpin bei mah ila, nun a nih loh chuan, Krista nun atanga ti a nih loh chuan, Pathian khian a ngaisang vak lo. Rawngbawlte pawh hi kan ti zui lo lo e. Mi tam tak chuan anmahni hriat leh hrilh leh thiam leh hriat kha an tlan chhuahpui a, rawng an va bawl a, mihringin rawng an bawl a, Pathian pui an dil a, an au chiam chiam thin. Chu chu tisa rawngbawlna a ni. Thlarau lam rawngbawlna ve thung erawh chuan heta chhungril lamah hian Krista nunin a nung a, chu Krista nun chuan hmangaihna in rawn a bawl a, a taksa a hmang a, a rilru a hmang a, a ngaihtuahna a hmang a, a awka a hmang. Mahnia i rawngbâwl lai khân hetia i chauh leh mai hi i inring em tih zawttu ka nei a. Chuta ka chhânnaah chuan a dik alawm. Sangkhat a kawsum sarih pasarih hma lamah chuan keima'n Pathian rawng ka bâwl a. Kohhranah thahnem ka ngai em em a theihtawp ka chhuah a. Kohhran mi ziak phungah chuan ropui tak ka ni sang takin min chawi sang bawk. Mahse, Sangkhata khua sumsarih pariat hnu lamah Thlarau Thianghlimin min chenchilh ta a, Sangkhata khua sawmriat pakhatah Thlarau Thianghlim ka chhung nunga awm a chuan rawngbâwl a duh a ka taksa a hmang a. Keima'n rawng ka bâwl tawh lo, keimah nunga khan rawng a bâwl zawk. Kei chu a hmanrua mai ka ni. Keima'n rawng ka bawl tawh lo, Sangkha zakua 78 hnu lamah chuan keima'n rawng ka bawl lo, keimah a nunga khan ama rawng a bawl a. Lali chuan, Keimah phuahchawpin thu ka sawi lo, Pa chu keimah awm reng a, ama thil a ti a ni a ti ang khan. Pa chu keimah a nung tawh a, chu chuan ama rawng a bawl a. Rawngbawl kha tha tih chhung zawng a bawl a, a bawl loh hunah chuan keimahin engmah ka ti thei lo, ka chawl mai ni, ka ti a. Awle, chumi ka sawi duh chhan chu mahni inbum hi a pawi lutuk, mahni inbum hi mahni hringnun tha, thiam, fing, fel, Hriatna, sakhaw ngaihsak, taima, mahni mihring ring reng rengin pa nun an ring thei lo. Engatinge kan kohhranah harhna te pawh lo thleng a, thlarauin mite nunah harhna rawn pe a, engatinge kan dak leh zel? Adama bawhchhiat lai ang chiah kha kan ni. Thlarauin min ti nung a, min ti phur a, min ti tui a, kan chhung nung lamah thlarau hnathawhin kan harh a, kan lak vut vut a. Tlemin hun an rei deuh a, kan mihringin ro a rel a, rem a ruat a, tha tiangin kan thlarau hruai a tum a. Kan mihring fin leh hriat leh thiam dan angin kan thlarau kan inhruai dawn a, a lo theih lo va. Kan inhawlh hlum vek zel. Mi thlarau chawm kan thiam lo va, mite hnena Pathian thlarau nun nung chawm seilen kan thiam lo va, kan ti da zel a. Harhna sawichhiat nan te kan hmang ta mai mai a. A pawi lutuk. Enge ni kan hriat lova kha kan original hrim chhawm chhuah Adam atanga kan chhawm hi Pastor pakhat ka kawm chuan Adama sual kan chhawm tih vek te hi ka nung ania a tia. Enga ti nge ka tia. Nausen lo piang chhuak hi sual sa piang pakhat mah an awm lo. Thinlung thain a lo awm lo pian. An lo sei lian a, an sei lenna khawvel kha sual ram a nia, an sual ve leh mai ni zawk, a ti a. Ngawi teh, i hre lo va niang, Bible-in a ti lo tlat, ka ti a. Engtinge Bible-in a tih? Khawlona dinin ka awm a, ka nun sualin min pai a, a ti. Aw. Tichuan kan lo pian phung leh kan pian dan Ezekiel-a bung 60 ina a sawi dan chuan i pian ni khan lungten i ni a, chi hnawih tawk lova tuam lum i ni hek lova tifai tura tuia bual i ni hek lo. Tichuan. I laihrui lah a a ni hek lo, Adama laihrui ah lo inzawm. I pian ni khan i laihrui ah a ni lo va, chi hnawih ni lo va, tuam lum i ni lo va, tifai tur che tuia bual i ni hek lo. Chuvang chuan. Pawnah ka ka theh chhuak che a, nimahsela i kiang hnaiah ka lo kal a, thisen a talin ka hmuh che a, thisen a awm mal a nung rawh ka ti che ni, a ti a. A dik zel. Kan thisenah hian alawm kan tal mai mai, kan thisen hriatnaah kan tal mai mai, thisen hriatna a tal a tal lungawi mai mai hlir hi kan ni. Thisen hriatna leh thiamna leh finnaah kan tal mai mai. Ka sawi sualin ka hre tlat lo. Chuvang chuan tuna kan lei hringnun hi a nun chan A nun chan chuan i lei hringnun kha chan rawh. I lei hringnun i chan huam chuan Krista nun i nei ang. I lei hringnun i hum tlat chuan Krista nun a rawn lut lo vang. Chu chu a ni, Lal Isua thu min hrilh hi. Aw, chuvang chuan tunah hian Pathian thu ruk, Pathian thu ruk inthup tlat chu tunah pawhin a ti e, Pathian thu ruk, Pathian thaw, Pa nun min pek theih loh. Helaiah hian khat sa a awm a, thunna turin. Keimahni lam kan khat a, Pa nun a lut thei lo. Chuvangin i nun zawng zawng, i lei hlim nun kha inbun chhuak vek rawh. Bel ruak, hlum bel ruakah lo chang la, hlum bel ruak silfai phoro han kha Lalpa hma han hlui teh. Kei pawh chutiang chiah chuan ka inhlan a nia. Ka inhlan mi atangin pa nun chuan min luah zar zar vawiin mi thlengin Sangkhatzakua 78 January thla atanga vawiin thleng hian pa in min la kalsan ngai lo. Eng pawh tuar ila ka bulah ka hnenah a awm tlat. Dawt a ni lo. Chutiang chuan Pa nuna nun ve in duh a, Krista nuna nun ve in duh a, Krista nuna thanlen in duh a, Pa ropuina chan in duh ngai a nih chuan in nun hlui, original sin, Adama sual bul kan chhun chhuah Mahni nun ring kha bun ruak vek lo. Kha khan lang thei sual, hmuh theih sual, hriat theih sual, tih sual, Actual sin an tia kha a hring leh a. Keini Kohhran thuhriltute tam ber hi chuan actual sin hi an original sin sawi chiam zel. Actual sin mai mai kha chu dil Samuela Pathian na ngai dawn a ti mai Timothean. Aw, e Johana bung khat, a thawn khat bung nga ah khan dil sak lo kha kha chu amah chu original sin chu dil sak su dil sak mau la sawt chuang lo ang a ti. Engvang maw a hrena dil chi ni lo. Kan original sin kha mahni fin leh fel leh hriat leh thiam a rin nuna kha mihring thatna famkim finna khat nun kha Krista khan tisa rawn chan khan kan mihring kha a rawn chang a, actual sin ve ve lovin. Tha famkim tak finna khat kha rawn chang. Chu nge chu thiam lo chan tirin Kalvari thing kraws an kheng bet a, a thi tawh. Tuna i rin i Adama kha thil thi mai a ni tih kha lo hre rawh. Pa rilruah khian thi a record a ni daih tawh. I mihring rin kha ban rawh. Pa lamah thi daih tawh. Thil thi mai ringin iak iak suh. Kha kha hnawm hne mai a ni. Paula chuan hnawm hne maiah ka ngai ti. A mihring hriatna leh finna leh thiamna zawng zawng kha hnawm hneah a ngai. A bun ruak vek. Chutah chuan Krista nunna a lo chuang, a lo luang lut mai ni. Aw, khai le, ka sawi tur chu ka sawi ta zo thawk atin ka hria e. Mihring finna chu Lalpan paihthlak a tum sa, Lal Isua paihthla, mi thiamthiamna hnawl nghal, Lal Isua e thiam an awm miah lo. Aia fing pakhat mah an awm lo. Mahse Kalvari atangin hnawl a ni tlat. Kan mihring a rawn chan a kha lawm a hnawl. Tichuan a Krista nun in a tho leh mai ni. Nang pawh chutiang chuan ni ve rawh. Nangmah mihring i hlimzia kha Pathianin a hnawl tawh thil a ni hei hi chu. Khawnge helam hi ni tawh lovin helam hi ka bun ruak ang a, Krista nun lo luang lut tu chu ka lo thlir ve tawh teh ang. Pathian ropuina beiseiin lawmin i awm bawk ang u. Kan hnenah. Krista lo inlar theih nan a inlarna daltu i bun chhuak ang u. Krista nuna kan nun theih nan chu chu Lal Isuan a rawn puang tawh a takin kan chan tur a ni. Thianghlim leh sawisel bo a hma kan awm theih nan leilung pian hma khan min hmangaih a, Krista ah min thlang tawh a. Efesi bungkhat chang lia Krista ah min thlang daih tawh. Chu Krista nun chu kan nun atan paina khawl a a lo dah tha a, chu chu min lo pe a, kan chan theih nan mahni inbun ruak ang u. Lalpana thu kan zat tan malsawm rawh se. Amen.